motora anom le nu chuan fin fiana ala thattok lo wangin police kuta an hlan thei lo thu jang jao chuan lo soi ve boka anin biak lai chuan wensi phone chu ron ri in jang jao nu lo ni a ei tur du zon tak a siam sak thu soin jang jao ruan la lo ho turin a ron shila wensi tan po nya la har sa hle in lama an le chuan jang jao la ka chuan anu chu ala thin rim bok nen cho thleng po an nula te chu chhop tir ve a phal lawa ani angin ei chu ei tur khoral na ani thu te soin wening po wensi chu chenin anei do nem ti zo tin a fa pa la ka chuan aswal thiam hle a jang jao po in lung oi lo takin ama in lak turin a thau chuak zui jang jao tho nu chuan wensi le anu chuan an chung chang chu soin wensi chuan jang jao la ka thin rim lo sham tur ange nin in chen chu an pa niya a ma jang to an lo tum dan ani thu te chu a shel ve boka jang jao nu chu alung oi lo hle jang jao ron let le chuan anom pui nu chu kawin jiang chung ko innei na kal dun tura shilin somna kar chu ada a lung oi lo takin ain thiar fi hlim ta bok jang jao chuan anin hawem ni ti zo tin alung ti oi lo ri lo turin ati ve boka in tur chu in thlit pa in a in deuh sek bok wensi ero in anin hawlo thu so in jang jao wan om dan thlaka ei tur te a ei pui ve reng chu makati in uite hian an hun bi an thlak ngayem ni ti in ngei om takin a zot ve boka jang jao tan chuan a ngei om hle a tui in sek po chu nem box sakin mi pa po inilo an ti le ringota jang jao chuan amal chunga thu tura pot phei nokin mi pa ani nge ni lo chu an fia do nem ni ti in a zot zui ta saka wensi po alai lek lek hiale innei na man na chuan an kal ta nge ya wensi alo mu chuan an mau nu tur ber chuan alo min lo sa hle a school an kal dun la ya in min lo sa ta kan ni bok nen engwanga lo kal ve nge ani ti te lo zo the ho in wensi la chuan a chung te an so meu wang chuan a kal ve angai thu lo so in maunu Mrs. Yankee zu chuan a chan chin chia le nun hlui te chu soilan sakherin wensi chu a tham lo sak sak hle a wensi po adwai du bi khau lo Mr. Bo khumpui a kai pui chung chang thlenga soin mahse a to pa chuan Mrs. Bo ni theina anei ta chuang lo ti in lo mu sit hle a wensi te hian anin kar hi an chung te bak mitlem te lo chu sia an om lo wensi chuan extam taka nei te hming chu li chhuakin a pasal a pe donem ni ti chu a zot ve saka jing jao le Mr. Jing maupa te po an ron luta chuwa an ti ti lai chuan jing jao chuan wensi te lam chu a ron ngai ven le thin boka wensi chuan an mu niam tura om chu atum ring ring lo akal son tur chu jeju misom a chan pa pahnih te nen chuan an college kal lai an thil ti soi chhuakin ama ming than du wang chawa a thil ti ani thu te soin an ngai che hle a wensi kal to po chu let le ngatin mi pa pakhat maya chuan nawa beng ta sia maya jeju chu amisom te ku ta thla ka wang chuan alo thin rim ve hle a wensi chuan ngai dam dil tura ti ve ngalin ani lo chuan a phone na mi pa amut pui lai video tlem te anei te chu a pasal a thon jok tur thu chu a soya jeju chu a lau thong ta hle phone chu chu sak tum ma se a theilo an cheve lo en reng tu Mr. Jing chuan gar chu hui zawin mongnu ti boy tu chu shwai chhuak turin a signala jing chau chu ron thau ve zatin khoilo turin a ron ti ve mak thung jeju chuan shen wan si nen chuan inisha em ni ti in za takin jing chau chu alo bia a jing chau wan anu pui ni thu lo shilin Mr. Jing po rang takin a chutna chang ron thau chhuak nga la jeju po in ngai dam dilin mi zong zong ma a po ati tur thu soin stage lama chuan chhowatin ngai dam chu a ron di la wensi chu in herin a chhuak ta mak jing chau po chuan nui sukin a zui ve ta ngal wensi motora chuan lut ve in motor khal tura a rui thu le uncle jang te damdo ina anom thu soin thla turin a phut le a anupui na chu pasal thataka en kolti ina shil kher bok wensi ero in wening ko tura ti makin chu mo phurna chu apek to thu le
an hlim dun hle ani lom ni ti in atong elve thunga jang chau chuan mi poimo lo in ro tir lo tur lo ti ve thungin wen si chuan wening laka a investment chu alak le chawin a ring theiang ti in a shila jang chau chuan phut anei ve thu lo soi ve bokin yu chen chu kola a hmangai lo thu shil turin ati ve takhau wen si chuan no pangchhia emni ini ti zo tin adu lawani chuan ti lo top ro ti in chutianga ati thinrim kher chu a ho hle a jang jawe ro yu cheng tan tur a hwa ma nga yin a thik ve hle thunga wen si chuan akara chang a nu chuak mak wen si chu atuk lama chuan a chanu chuan ron kol harin an company boina chen chuan thil ti theu neu lo tak wanga apa in batam taka nei la ya investment a nei na chu a ron shila tu dang ni lawin bo jang chau boka lo ni million zanga lai le ngal wen si chuan chu tiang za zat a invest chan chu a she thiam lo hle a jang chau te om pui chuan ron be bokin jang jang nu chu a in check up ni ni thu ron shilin a thei chuan ron kalpui turin a ron soma wen si po in siam sok sokin akal ve ngal jang jang nu in lo mu chuan a hlim hle a in check up hun ani angin chumi ngai ve na local thu soin anu po chu a hlim hle a report chu a omna mun shilin zulak sak mai turin atira wen si po kal ngalin anom pui anti wang chuan book self a ada report chu ron la in until soi chu ani lawem ni ti in a zota jang jang nu chuan thil poi mo tak a mu tura om thu soin wen si lo let le huna po ada na a thei ngil thu lo shil turin ati ve thunga wen si poin atum lo dewa zu mutabok a painting ama firm ngei ni in engwanga bo jang jang chuan lengi ani ti a shethiam lo hle jang jang nu te po in rei takan nga nu chuan wen si chu aron le thei ta shama wen si chu an lo biak ma ho chuan damdo in lama chuan anti wang nen chuan kalmai tura shilin ti tur poimu anei thu in thlashung takin a shila anu chuan a omdan chu makati hle a mei nei tak chuan ingi mo thil poi mo tak a mu emni ti zo tin wen si po in a mu thu le jang jaw betur a kal tur thu soi chhale in anin thla a jang jaw office ava thlen chuan wening chu lo chu ve ranin wen si thin rim mel tak a ron kal chu a lo pan hnai wata jang jaw a beng tur chu lo dangin wening zok chu a beng zui chora jang jaw chu po chu a thil in tur lawin chhop chuan a the zui chhot jang jaw po thin rim taka ron thau chhuakin ngai dam dil turin ati ngala mahse wen si chuan a lo tum lo hle wening po thiam le onem takin sha swal pal anei anyang ti in lo soi ve boka wen si chuan thin rim taka lem siak chu tilangin chu lem siak chu ama zia wening kal tlanga bo jang jaw wan man tau taka ale ani a ashal na sumpo an skola donate tur ani nge mahse chu paisa chu wening zok chuan la in chumia chuan midang laka an lak shan theinan engkim mo phur towa jeju tenen khan an pu ta a chong kama chir theina zong zong ator pha boka chutiang khopa thui an kalti soi chhuakin jang jaw chuan alo sheve haulawa wen si ero in lema changa lo ngai thungin an pahni chuan a ho hle a jang jawan a chui vector thu a shel po chuan ama nge in ati don thu lo shilin atu ka in chen ngal adu thu chu a soi ta bok a thu tak ema wang chuan jang jaw chuan wening chu chhuak turin a shil shoka dantum mahse wen si chuan chen ngei atum wangin ti thei nei lawe wen si chhuak ve chu wening chuan lo changin chong kam thawak lawa lo chong elvelin wen si la chuan a do berle mangai bernen chuan innei mol ro u ati sam e chi wening chuan jang jaw lo chhuak ve mu ve le in siam rem thwain wen si bengbula chuan an thil ti zong zong chu jang jaw nen an ra man na vek ani thu chu a soi zuya wen si in sum zo lo chuan a ban lek vut ma se jang jaw chuan lo dang man sham wen si chu hau ngalin a thlak taka che to lo turin a shila wen si thin rim ve bok chuan in chen wata du thu soin jang jaw ero in anin nei certificate chu
in chen na certificate nen thleng ala ngai tua ngai lo thu lo shilin wen si chuan a hmangai chu nei moi turin a shila a tong ring bok nen office a thok te chu an ron hoile thin jang chaw chuan in sum deuh turin ti ma se wen si chuan nga tan ma alo ti lawa Wening nen chuan chan chawan ni thu shilin wen si chuan eng ang chan nge khum khatamudun ngai lo ti hlakin thinrem takin akal san nga la midang office a om an chong lo she phachin ho chu hawin jangjaw po thinrem takin a office a lut mak wen si po in investigation ti turin mi a bengal boka atuk lama chuan wen si le jangjaw te po anin chenna lekha an la chhuaka jangjaw chuan wen si hne na chuan a thom no a bek li atlero zong zong chu ata ani lo thu shilin mahse naktu ka innei certificate alak pui le nga la ni chuan a nei le vek tur thu chu a soilai chuan a hmu lo lain wen si chu a local son da ya a tong cheu nuwa chau wen si om to lo ti sha in a assistant po in makti mel takin lo en ve bok Shenjuan po dor pakhata internet celebrity nen intibuayin social media lama chuan alo hmeichhe le a wen si po in tho chuak thei to lo tura siam chu adu dan takani a mahse an la ngak deuh thunga wen si chu apa in thinrim taka a in lama ron tlo in jangjaw nen chuan in hmeichhe le ngal turin a ron shila sum boya boy tareng chu a fanu chu kuthlak po a she haulaw a lakaba an nga zia te sha in arang thei ang bera nei le turin a shila wen si ero in ama hmangai ve mia lo tu le a e rong bol sak po e pui ngai lo tu chu engtin nge a nei le theyang ti in ring run na takin lo zot ve a apa chuan thiam taka arel ru ne tum le nu in wen si po in a thil tum chu alo man hle a engi ati en tumin anyal boy lawa jangjaw tenen ei tur e ho chu a ro zui bok jangjaw hne na lekha sign tir tura we ninga kal chuan jangjaw chuan wen si chunga thil thleng le thil lan chwa dan chu lo zot le in we ning chuan ati tir ni lo thu in alo pha ve na sa hle a ahun arei to deuh bok nen zon chwa chu a ol ai don lo hle ti in jangjaw pon soin we ning chuan arin hlel lo hle a an chung chang po chu zot ve bok mahse jangjaw chuan thianang bakin en to lo thu chu alo shila weining tan chuan thil shat nuam tak ani haulaw an thil ei khom na hmuna jangjaw ron lu lai chuan shenjuan chuan wen si hne na jangjaw hne na a har sat na chin fel sak turangen sak turin chap chaw chungin alo ngen ve lom lom boka apa po in jangjaw nen chuan in rem le thwai turin adu a an leiba khon tu te chuan ani lo chuan an nun na thlenga an zwa lo tur thu an shil ve chwar chwar bok wen si ero chuan chenjuan hne na chuan a torna awanga aril ru shi om ve lo zia alan tira a thil soikal hmanga chuan wen si ti tira ni ringin chenjuan chu a thin rim hle a kuthlak mai tum chu jingjaw chuan lo chel vatin wen si laka an du dan na che tir chu atum lo hle a Mr. Shin hne na chuan poisa apek chan chu wen si a lei chwa thei na ni thu shilin poisa adun ang che in anin rem na po zom tura ti in Mrs. Botia kawin wen si chu a chwa pui tamak wen si a thona lama alet le chuan Mr. Feng chuan an documentary siam tura an ai o in lan turin alo shila wen si po phurwak lawin akal zui weining po lo om ve in wen si a hmu chuan a chengei omin alaka chuan thata chhuangai lo ti ang hialin soi theya midangin an lo soi sep na te chuan a ti hlim viau bok mahse an ho tu nu pakhat chuan chang fakarun khapin midang po an ngoi tamaya wen si chu wan tiaron kawin a in lan hun a thleng ta a hminga sha chuan rang takin weining chuan alo ngai vena a lem ziak siam thatu kha ani empty zotin a hmela chan na a hmu zui aman sang uchuak tak a phu thu po soitelin alung oi lo hle a wen si ero in adu lawani chuan ati lo thei reng thu lo shilin asiam thatu tur ani thei thu chu a soilaya a oi lo thu in a tong khum dan kha a soi ve le ngata engkonga ma weining chu a chak hlei thei tlat law jangjaw bengalin wen si na tho chung chang shat tir tum ve bok ma se ani chuan alo shadai to ti alo shil thunga
wen si te show nei an zowa an ho don chuan jang jao ron lang ve le hlolin wen si chuan weining a ho to ti alo shila jang jao chuan ama wang zo ka lo kala ni thu shilin wen si chuan alo ti el na sa le hle a jang jao chuan engwanga 1 ani ti chu shilongi ani ti azota wen si ero alo nui hak kumthum lai ani nei chung khan ngai ven ve ni se asha dai to tur thu ashila a study room bul loka ana thona a omte kha en ve se shil ngai lawa asha ngai tur thu shilin jang jao chu an thiam lo ve hle a ngai dam dilin wen si ero in akal san mak in lama jang jawa ho chuan anula chuan afapa chu alo hau de reng maya wen si chena wening nei atumem ti te zotin apom lo na sa hle le ngal wen si chu bia a dinner ei tur som turin ashila jang jaw po in anu an hladang shat bel du to lawin a be zui ve ngal wen si churun langin parking lot lama chuan akal meka ahnung lama zui rutu anei awang chuan a man mo hle boka a phone ron rialak rwal chuan thil tam tak po soi ma in zui rutu te chuan ron hnai chil thutin wen si churing takin a au zuya mahse aka an hup vat jang jawin wen si au thoma shat chuan ranglut tu ka zong turin a chhuak ve ngal bok wen si chu tlangwal swal mel tak pahnih chuan banga nor betin a hlau thawng hle a alaka enge an du ti zotin thlalak ani thu an shil ve mai bok tunge ti tir ti zotin a aya tampoisa apek bel thei thu te chu soima se an lo du lo ve tlata chuti anin hnial boy lai chuan jang jaw churon langin a ron tlo thlungal chhuaya na taka khoi suin an tluk ve ve nu chuan wen si mang ang tak chu a boy pui boka chutia anin boy pui lai chuan miswal pakhat zok ron thole chuan jang jaw bana chuan ron zain police te an ron thleng man ta hlawa station lama an shwai ma chuan tu ti tir nge ani jang jaw chuan a zota an shat lo thu le hmeichhia ani thu chau an shat thu in chang mahse jang jawan thin rim taka avauta ka chuan shen juan ani thu chu an soya wen si thla chen khat lak saka internet lama post dar turin poisa an lo pe chu ni in police te ne na po jang jaw chuan an phu tok shem na pe ngei tura shil ve bokin an kal son pui ta ngal jang jawa ban an hliam na chu wen si chuan a ngai to hle a ama wang ti sha in damdo in lama adu lo chung chu akal pui lui ta thaw thil serious alo ni shan lawa mahse jang jaw chuan rem changa lak tumin a in lama chuan a in en kol that thei lo thu le engi mopal a omani chuan ti in a soi suya wen si in lama om chu a bei sei hle nangin wen si ero in doctor in thil serious ani lo ti an soina a sheve kara om tir chu atum bik lo hle chanchin sha in wen si chanu po ron kalin jang jaw mu tumaron kal ve thaw ni yo chen nen chuan anin mu fu hlawa ama atanga lawin sheve to thaw ni in anin be thei ngal maya wen si chanu chuan wen si nen chuan in nei se tuna an hlim dun to don zia te soin kumthum liam ta wen si in azon zan khan engwanga mu tur omlo ngi ani ti chu azota yu cheng chuan lo she thiam lo viau mahse wen si chanu soina azara chuan wen si chuan lo zong ngei ti le biak po tuman na sa taka abei thu te ruma anga thu ba ka wainen waiter po tips apek nual thu te shilin yu cheng chuan makati in a shil hai lek leka a customize watch chu ni lo se chu midang zok anei lawang ti shilin chu sana wanga in nei ani thu te chu shil bokin engza chiang nge aneya ti in a zot le kher boka yu cheng chuan engi mu chu atin zon thiam ta ruak bok rang taka jang jaw ruma chuan kalin wen si nen chuan an lo om meka wen si ne na afala abel lok du thu shilin wen si po ain thar fi hlim zui yu cheng chuan asana bun chu phelin jang jaw chu a mu wa a mana ol sam viawem ni ti a zotin jang jaw po in engkim a she to ti a she thiam maya sana chu man tla ka ti thu soin chen wan si akiang a om theinan chuan a mang nge ya yu cheng chuan a du lo ti shereng chunga chu tiang thila ti chu a she thiam lo hle in a thin rim hle bok jang jaw po engkim chu ama ne yu cheng wanga ni thu shilin
abula omlo ni se chu Southern Asia lama thon bau hmeichhe ni thu soin khoi zok nge tha ang ti in a zot le kher boka yu cheng chuan do ta shil tur ani lo sin ti in ama hmang tangkai chu a thin rim em ma se jang jaw po in lung oi lo takin ami padu ani tla thu shilin khamisan powa azon le ahminga lampo ama ne yu cheng thau ani thu shilin yu cheng ril runa box si chuan a har renga mo ti in wen si rirem chang ala chu a thin rim hle a kutla ka tum chuan jang jaw chu lo in tangin a neklet zui chora wen si lo lut ve cha in thil thlenga mu chuan a thin rim hle yu cheng le jang jaw te chu in khoi le mayan tuma yu cheng chu wen si chuan lo chel vatin ani ang mi anen chuan boina nei lo turin alo shil ve khera a chwa pui do na jang jaw chuan hetianga aril ro om char chuan enge ati chuanang tia zotin thil thleng chu a chan sha ta tum tak tak lo alo ti ve muka wen si po in engpo ni se shat amamo lo thu lo shil ve makin chutiang khop chuan em ni yu cheng chu adu ti in ril runa tak chuan jang jaw chuan a zota wen si po in adu tak zeti soin a shwai chuak ta ngal room po na ero yu cheng laka chuan thupa a choi mol mola yu cheng po in ata na a om lawa wang khan lawin thiam lo ve hle in wen si po a ril ro ha dam hle a chian ni reng adu to zok thu a shil ve ta bok yu cheng kal tur chuan a chian nu in noi lama a nga thu a shil le no boka wen si po in a kal tur thu shilin anin thaliam zui wen si kal tur chuan alampana wening lo kala mu chuan dingin anin ma chhon le taran mai